Tunlai boruak kan hria, boruak dangin a la luah lan hlei thei lo a, tunah hian lawmthu sawiina leh ngaihdam dilna an rawn ti chhuak a, tute lam maw kan tih chuan kan chhiar ang a, Zoram mipuite hnena lawmthu sawiina leh ngaihdam dilna inhriat theuh angin kan tunu Marina Lalchhanchhuai tual thihna thu-ah veng chhung mai ni lo Zoram mipui min khawngaihna leh Lainatna min tuarpuina kan lawm hle a, chutih rual chuan keini chhungkua hi chhungkaw mawl mang ve tak kan ni a, kan rilru hamhaih leh natna te avangin tih tur leh tih loh tur pawh hre chang lovin kan tawngka chhuak leh kan thil tihsual te mipui beng a ti thlep tih kan hria pawi kan ti tak zet a, Zoram mipui ten kan tur hi a natzia min hriat thiampui a, min ngaidam turin kan ngen tak meuh cheu a ni. Tin, kan harsatna hria kan police tha leh fel tak tak ten Theihtawp min chhuahpuina avang pawhin an chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. He theihna avanga harsatna kan siam zawng zawng khawtlang leh zawng mipuite in ah min hriatthiamna leh ngaihdamna kan dil cheu a ni. Tin, kan tuarna te hria a, Zoram hmun hrang hrang leh veng hrang hrang atanga min lainat a min rawn ral a, kan thlabar hlaua hlaua min rawn nemtu zawng zawng te chungah Lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih a ni. Hetiang avang hian Zoram boruak kan ti rit a, a tuar lo lo turin an tuar a, kan thiam chin leh kan hriat chin a lo tlem bawk nen Zoram mipui leh Kohhran hrang hrang ten theihtawpa Pathian hnena min tawngtai pui kan mamawh a, kan ngen tak meuh bawk cheu a ni a ti a, John Sanghnuna te chhung a tu leh fate Tanhril Vengpui tih a ni a, a hmeichhe lampang tuartu te a ni a, hei ka ti lang vek lo a comment lampangah hianin nitin hian dawn sawn kan chhiar thuak thuak ang e. Ngaidam dilna ri hi chu a thawm a mawi thin a, ngaidamtu nih ngat phei chuan a ro ngaidamtu nih ngat phei chu a ropui leh zual. Kan chunga thleng harsatna te hi phuba lak aiin tawrh dan zir hi kan chakna a ni thin a, engpawh ni se thil a nih dan tur a ni vek tawh a, chhungtin te hian harsatna kan tawk vek thei a ni. A lian emaw te emaw mi pakhat thil tih sual avanga midang tawrh tir zel te hi tumah kan duh miah loh tur a ni e tih te a ni a, thenkhat chuan in tawrh hi rapthlak em a kan hriat thiampui cheu an ti a, thenkhat erawh chuan sebo hnua kawngkhar zawng mahse a puitling zia raih tho mai, ngaihdam dil hreh lo mi hi mi huaisen dik tak an ni thin te an ti a ni. Tin, thenkhatah chuan a pu hi mi puitling tak a nia sin le tih comment kha ka hmu reng a ni, a lo puitling reng a nih hi mawle. Mipui zawng zawng chu in hneh tawh kher lo mai thei a, tui baw hnu a ruh theih tawh miau si lo va, kei ngei pawn an ngaihdam dilna avang hian Marinai nu leh nuṭa te kha ka hmuh dik nghal phah chuang lo va, mahse pu te chhungkua erawh an felin mi tha pangai tak an ni tih chu ka lo hre ve e an ti a, tin mi rilru puitling tak i ni e tih te a ni. A hma comment ka chhiar lai hian ka chhiar ang lutuk a ka hmanhmawh a chhiar tam ka duh vang khan tun tum chu ka chhiar muang raih duh ang maw? A hahdam thlak hle mai te an ti a, tin a then chuan in thil tawn hi rap thlak em a ni, nunna em la tur hian eng thuneihna mah kan nei lo e mihring te hian an ti a, hei kan dem miah lo cheu tih te pawn a awm a ni. Hmekhai a tuartute tan chuan a nat dan tur chu kan hriat thiampui cheu a. Chhiar nuam hle mai a rawn ti leh bawk a, a tuartu zawkin ngaihdam dil ngai khawpin Mizo mipuite kan tawng paih a, mithi tawh diriam a chanchin mawi lo lai ringawt phawrh tawk lah bo lo, kan va han lo sual tak em engtin pawn lo chein lo awm se an tawh nat zia dawnin awm lo tihna ka nei ngai lovang, Marinai chhungte kha mipui tawng thei lutuk hi min ngaidam mawlh mawlh zawk teh u a rawn ti ni. Tin helaiah hianin Zoram mipuiten kan tuar hi a nat zia min hriat thiampui a, Min, Mizoram mipuite hian in tuar hian a zia kan hriat thiam pui lutuk cheu a, thu bul bal awm lo pawn in lamah kan lo tang vek zawk kha nia, mahse in thil tih dan leh tum dan ni a lang kha mipui beng a ti thlep ta em ni? Ni a in a lutuk a, victim ni chungin ngaihdam dilna hial siam a ngai ta zawk a nih hi mawle, a pawi ngawt mai. Mizote chu ti hian ngaihdam dilna in ti chhuak tawh bawk a, kan thle leh dual mai ang, he rilru nghet nei tak tak hi kan awm lo nia. Nangni tan pawh inthla hun len thiam lohna tur a awm chuang lo va, mipui hi kan dik lo sa ve bawk alawm mawle. Pu Peka te bungrua an tihchhiat sakah te khan ngaihdam em dil loh pawn hriat thiamna tal te han ngen zui ta se, an tuar nasa ve tawh bawk alawm mawle. Tunah pawh hian mipui tam zawk chuan nangmahni lam ringawt an thlir a, a chang len ran cheu a, chang len dir riang cheu a, Pu Peka nupui fanau te tawrhna zuk ngaihtuahpui pha hian awm mang lo reng reng. Ngawi rengin an tuar mawp mawp mai ni. Lusun mualpho zawng zawng leh vauna leh tihṭhaihna te thlengin a rawn ti a. Tin ti daih tawh tur hi nia, a puangpawh zawngin thil in kaltir a, lam ṭang in hlauh ṭeuh mai. Kha nia keimah tiamin tih te a ni a, eng mi pawh lo ni se a thih dan khan a em a ni. Inkhawhakna zawng zawng te natna zawng zawng te Lalpan thlamuanin awmpui chu rawh se a rawn ti a, hei ka han chhiar a, chhiar vek sen a ni lo a comment hi za chuang a ni tawh a, a tlangpuiin a helai comment pakhat a rawn sawi ang khanin ngaihdam dilna comment a ni bawk a, ngaihdam dilna ri hi chu mawi a ni ang, mipui eng emaw zat thinlung hi chu a nem leh deuh niin ka hria, hriatthiampui tak leh inpuitling e tih lampang a rawn lang a, tin Pu John Sanghnuna hian a rawn fak nual bawk a, ka chhiar vek chuanin. A tam enge eng a rei dawn lutuk a, hei engtin pawn lo hmachhawn hun a, a tam zawk hi chuan kan dem lo cheu nia tia hrethiam tak tak te pawh an awm a, chutih lai erawh chuan Pu Peka te chhungte tawrhna pawh kha kan hriat thiampui ve tho ania tih te pawh an awm ve a ni. Engla khawh le, tun tum ngaihdam dilna chu rin aiin hei han deuh sawh zui lam ni lovin e ni e ni e tih hi an awm ve ta nual mai a, amaherawhchu chutih lai erawh chuanin a a ho tawh em mai a tih kha chu engemaw zat za 20 te chuan awm ve ang. Amaherawh chu hei a boruak a dam ta daih a dam ta zaih mai a, chhiar a nuam e, a puitling e tih lampang kha a tam a ni. A tha e ni e, heti tur hi ni tih te maw? Chuanin kha michin kha kan duh tawk anga a bak chu han chhiar a han tih viau tur kha a awm lutuk lo va, sawi tur ang khan comment zawng zawng kha a chhiar chhiar vek theih lo a, mahse hei kan han en khan ka lakna hemi an rawn post na source A comment tam zawkah hi chuan mipui 60 vel te hi chuanin ah a ni tak alawm mawle an tihpui ve niin a lang ta a ni. Awle kan ramah boruak duhawm loh tak tak a thleng a kan hre vek a, heng karah pawh hianin ni e a tawpah chuanin hetiang ang tlawmna tawngkam inngaihdamna ti mai teh ang inngaihdam ngaihdam dilna zawk maw ngaihdam dilna tawngkam ri mawi tak mai hian boruak a beng dai thin a ni. Tih kha ni hetiang a nih takah chuan social media lamah pawn chanchin hi han hot thar hluai tur kha a awm lutuk tawh lo tur a ngai ta ila. Keini chuanin an chanchin eng emaw hlek kha kan lo chang lo thei lo a, mipui tena an ngaihven tawh loh chin hi a awm ve a, mipui tena ngaihven tawh loh chinah hi chuan kan ti kan ti bik lo a nia. Mipui tena an ngaihven reng tura boruak a lo awm zel erawh chuanin kan rawn la tih leh te pawh ngai tho mai thei tih te erawh kha chu kan sawi tel hram ang e. Nang pawh nise kan channel te min lo en sak thin a, kan video te min lo thlir sak thin avangin in zavai chungah lawmthu kan sawi a, kan thil tih chhuah te min lo thlir sak a, min lo chan sak a, min lo en sak zel turin ka han sawm bawk cheu a ni e.